A la kang tlat mai. Lei siin tla sela tha tur nia. Pu chho lawlh mai a, chak hle mai. Tlam tawh bawk a. Tlam tawh lawm, tlam tawh chiang lutuk. Aw khi lai khi ram nei tu pain a rawn bai bai e. Heng lai ram vel chu hmun han thlen tak ah chuan a nuam khawp mai. Mau sah tur lah a tam. Helai hian Pua Lalrinmawia kuhva huan lo lang ve ta e. Aw pu kan han ti takna tlangval a la ni zawk chu. A kuhva pawi tha khawp mai a kung zanga vel a nia a tha khawp mai a rah tha chuan a lei teuh theih tlat mai kuhva rah tlan zawng a nih hi vaiin an khar tawh a vai ho hmaih hei chhar an lak hmaih. Pawm ṭen ṭun mai. Helaiah pawh pi berin a vai nasa mai an uluk nasa mai hei hi sum a chantir leh tum a ni aw an dawrah zawrah a duh leh a e khai. Heng lai vel hi vine an khar tawh na ania vine an hmaih vel hi an zawng khawm leh a ni a hmuh hmai an lo la nei nual a nih hi a tla an tih thlak. Helai pakhat chu kan lo vang e aw helai pawh hi ka la hmu tlat mai hei Nuam ve reuh lutuk. Nuam ve tlat a game hi nuam ve tlat aw helai pawh hi hei a game a nuam ve tlat. Lawm em aw ka van hmu leh chak mai ka hi kan dah lut ve ange hei maw a lian a va lian lawm ve e a. Ipte zawng zawng ai dah khat vek a ni maw? Khawmaw kan dah leh lawk. E khai a. Sum hlir sum hlir. Tiang kan let leh mai dawn tihna a mi? Thlan lam pawhin thingpui te han in zo phawt ila chumi zawh chuan tha tharin kan chhuak leh dawn a ni aw. Kan kuhva chhara kha. Hei kan han check vel a, a lo tha aw zawng lo mai a, vai ho in tha lo an tih tawh hi chu kalsan ve ngam zel hi lo tha khawp mai, hei a chhung hi tha lai reng reng a awm lo, pawn lamah chuanin a that hmel khawp mai a, chu chu ringtu nun nen pawh hian a inang viau in a hriat awm e. Pawn lamah hian kan tha vur a chhung ril nun ah erawh chuan tam tak hi chu kan tha leh si lo va he kuhva atang pawh hian zir tur tam tak hi awmin ka hria tuna kuhva te pawh hi tha tura kan ngaih pawn lamah him pial a kan ngaih si kha kan han phel ta a. A chhung hi ei tlak reng reng a lo awm lo bawlhhlawh hlir a lo ni. Kan lawm hman tawh teh reng nen. Beisei bo. A tha lo khawp mai tak tak a na. Khawmaw khang te kha a van chhe em em tha reng reng awm lo a ngaihna awm lo ve. Helai hi Pua Lalmawia kuhva hmun a ni a ni pawhin kuhva hi nei tha khawp mai a hei huan min han fanpui vel dawn a ni a kan hmaah hianin neitute an kal mek a ani hnen atang hian kuhva hi engzat nge a phun ve tih te pawh kan la ngaithla turah a ngai ila. A hmun hi nei zau khawp mai a ni pawh kuhva hmun a tha kuhva hi an phun hian a thi duh khawp mai a phun belh zel te hi a ngai a phun ang ang te hi chu nung thin sela chuan a inrual khai tur a nia a kung a inrual khai loh na chhan hi chu phun rual pawh ah khan thi an lo awm thin vang a nia phun thar te kha an te bik lo thei lo va hei helai te pawh hi a rah lo awm nal nal tawh a nih hi. Saw lai te saw la ni phei vek em mi? Ah, va zau ve. Nuai sawm nga pawh ni phal tawh lovang ka ti aw. Heng lai hi a tha zual a tha bik khawp mai heng lai hi lei a chet loh vangin a tha bik a khi lai kan kal tan tirna kha lei a che deuh thin a chumi ni avang chuanin a zung kha tlemin a zuk tawk deuh thin a ni awm a chumi ni avang chuanin a kung pawh kha helai ai chuan tlemin a hnufual deuh bikin a hriat engtin mai tih. Kuhva lawh hmaihna lai hi awm sela han lo ve la tiraw. Vai vai in an khar ve tawh ami? An lo lo ve a aw tlem a zawng. Thar hmasa te khat chu an lo ve a. Helai vel te kan kan la chho ve mai mai nge. Hei pawh hian lo an lo an fang. Ei khawp chu tling zan dawn. Hei leh hei hi maw? Aw kung tih te pawh a dang a pawh ki. A chang tawh em? Chang lo a nih dawn hi a a tak lam a thlauh daih mai a. A chang lo. A chang lo vang. A chang lo tak. A eng khi cha a eng khi a chang lo maw? Enga. Hemi lian pui hi maw? Aw aw aw. Kitang kitang u a tui dawn lutuk. Chang lo. Hei kan kuhva chu khi te chu hi rah ve thliah thliah a. Kha kha i i lawh lai nge a Khi kuhva rah te pawh lo lang nal nal tawh mai. Hruizi khi kheng aw chi khawi nun. Hei a liah. Hreipui a awm kha pa. Maw? Hreipui a awm kha. Ui chu ru awm. Ka ru kitang u hnawk ka hrim hrim a bakah tomato hmawr ang u. Hei kung hi awm. A harsa ngem. A chang a a ri pawp pawp mai chang lutuk. Tum bula tur awm sela changel han kit pap pap mai la tha tur nia. E khi lai khi khai leng chu awm alawm. Kitang un ti ngawt a awlsam dawn a maw ka tia. Tum. Tum an tih ang khan Mei hle mei hle. Mei hle zik kan la dawn a chu hme tan hei pi vungin chem hriam tak maiin kih thlu kan tum a helai chu tlemin a sa pawh a ziam deuh hlek a helaia lian zawk phei hi chu a ri bup bup mai a ni. I va sa thu tawh ve. Ka hrenang khawi lamah nge tluk dawn. Aw hei kan kuhva hmun a mi kan mei hle kung chawhmeh turin kan la dawn a tunah hian kan thianpa in a sat mek a chuan chawhmeh turin tui takin a sah tum a ni chawhmeh tur tui tak lak kan tum a ni hei ek hei a va han hneh hlaih hlaih em hei chuan ei a hmu khawp ang le a kut thlak dan atang reng reng hian A kut thlak atang reng reng hian hei an a neh zawng a neh a ni. Aw hei e khai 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 sat rawh sat rawh thianpa i hneh khawp mai. Chho rawh tia maw? Maw. Aw hei a tlu dawn a kan chawhmeh tur awi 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 tlura tlura a khawng che a khaw palh a hlauh ania aw kha kha chuan hei tunah hian kan sat mek a ani hi. Kohhran upa atana kan hual a ni a, Kohhran upa tur chuan kut thlak na te pawh hi a ngai a ni. Na deuh a kut thlak aw nia i ke kha khawh ang e hei rem hi kan hre vak lo a chu dal a chhan chu mau khian a tlukna tur khi khi a dal tlat mai a khi chu mahse lak ngei chu kan tum si a. Chuvangin tunah hian thinlung leh tih tak zetin a sat leh dawn a. Aw. Tihian a innghat thla zeh engtinge rem hre deuh khan rem hre deuh khan min rawn hrilh teh u a. Hei. Meihle zik an kheh a nih khu chawhmeh tur. A tui viau ang. Nia a nih kha kha dawn ila. Mahse hlawk ve deuh hlek lo maw a kung lian na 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 ah chuan. Aw a kung lian na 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 ah chuanin a zik pawh kha lo lian ve zel dawn a ui khu a inhiat sawt sawt mai sai hmar thur nge eng nge mawni tei vangin a seh a. Aw hetah pi ber pawh a lo buai khawp mai. Lairawk kung hianin kuhva kung hi dip ve thei lutuk a. Umm hetah sai hmar thur a tam lutuk a taksa zawng zawng ah a rawn vak tuk tuk mai a ni hi mawle vawikhat khiahna ah chuan kha i thiam khawp alawm le vawi tam tak kheh tawng mai kha i zai alawm a bu ang thlap maiin. A no tha maw? Ke tang khanin a rawn vak chho zel emi mawle dang kha a rawn awm zel a. A thum ang. Aw hetah pawh kan driver in lo kheh ve mek a nih hi. No mua ka lak kha chuan ih paih tur kha awm a ni lo a ka hmu chhuak khan. Hreipui pawn a ri kauh kauh mai. A rai nen ro a thlam ah khan. I hmu em? Pa pathum in a bei ti bei in bei thlu awm em. E kha hawk dawn sin. A va hu phur awm ve. Mei hle anih hi. Mei hle zik. An kheh dawn anih hi. A kawr a kha a chang deuh anga a chhungah kha chu a hnip leh salh mai ang. Sal sal khawp mai a. Chu maw chu khi chu chan hmel tawh lutuk a. Kan driver in check ve e ani hi pachak ania tleirawl chhuah atanga thanga tak mai kan tih kha ania a kut thlak hi nasa sal ania a lut pap pap mai. Khu a cheh te reng reng khu a dik zaih mai a a kaw hawk hawk tawh mai a ni. Hmanlai pasal tha kha chuanin an chem te kha siam thei sia an chhawk hmawk hmawk anga tiraw. Aw a chhung chu hnip. Thing tih thluk hrei han lek vel hi hahthlak khawp mai a. Helai tawh hian vawn tak tak hian a englo chuan ti hian i zawh zawh mai dawn a. Come on, i banah i banah. Awle hei channel nei tu pa in an check ve dawn a. An lo thlir ang aw. E khai. E khai. A hneh sal a hneh sal sal khawp mai hei. A tlu mai dawn. E khai hneh sal sal tak a ni. He lam atang hian awmna hi ka tan chhan hi rem lo lutuk a tawh teng a hlawm tlat. He khai har pawh per lian khawp mai. Thang lamah. hnung lamah awn in ka hria. Awmna deuh ula reng reng a. Ur e. A lamah pawh a rawn che khawp mai thei nia aw. Oi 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 oi. Tang a lawm. A che deuh tawh ami? La che lo. Tlem a eng lo deuh hunah mau pawn e khai. Hun lamah ami? A tlu lai kha lak a pawimawh aw. Nem tuang aw. A rawn thlu dut dut a rawn. E khai. A la chat lova. Um kha lampang kha tih chah phawt a ngai ang. He lamah hian. He lamah chuan rawn tlu lo hrim hrim ang. Khu khu chah chuanin a tlu mai ang. Eiss, that's me now. A tlu dawn e, tlu dawn e. Khu lampang a tlu dawn. A la kang tlat mai lei siin tla sela tha tur nia. Khatah a zawn a awm suh a zawnah chuan sa suh a zawnah sa duh suh chuan ila tla thla a tla thla tawh mai lo maw a zawnah chuan ti suh Eh, ami zawnah hian chuan awm suh ka ti na nia. Chhum tep e umm van chhun chhum teuh chhum teuh tawh em chhum tawh maw a no chin a nia ngem aw a la chang a a zip kan la tan chhum dik chiah lo em mi le aw. Nih chuan helai vel tawh hian ni daih aniang a chu khulai khuan tan chhum sela helai hian chawi chho deuh ila. Sai hmar thur lah chu tam em em leh mai leh nghal a mi seh reng mai a sehna ziak mai leh nghal a hei an vak sup sup mai helaiah hian ngei na awm lo tam lutuk. A chhum tawh maw awr aw pu chho lawlh mai a chak hle mai. Chhun chaw kan ei dawn a hei kan fatu ten ei tur an buatsaih mek a a tui dawn khawp mai tui lo thei lo tui lo thei lo a ni kum thar ruai kan nawn dawn a ni deuh ber mai e ram lamah kum thar ruai kan nawn dawn a nih hi. Han kil sang sang ula. Um a tui dawn khep khep a nia. Um ril a ṭam tawh. An bar tawn tawn mai teh u. In vak hah bawk a. Kawte bel te kawte bel ni lo aidu te an lo khawrh a nih hi. Helai hi kan hrui zik kheh kha a nia. Umm tumbu te an lo khawrh a a hmeh khawp chu a nih dawn hi. Light a on thei mi? Tuna kan awmna hmun hi Nausel phai a ni a. Nausel phaiah hianin kuhva chingtu chhungkaw 110 bawr vel an awm a. Tuna ka bula awm mek hi Pu A Lalmawia a ni a. Tuna kan awmna hi kuhva hmun a ni a. Ani hian kuhva hi Engzat nge a phun nun tih kan han zawt lawk dawn a ni. Aw Pu Lalmawia, kuva hi tunah hian engzat nge i phun nun mek? A, keimah tak hi chuan a phun tam lo pawl tak ka ni zawk a, kei aia phun tam deuh vek zawk an nia. Sangthum bawr vel ah te chuan a chhal ve theih dawn tawh mai ang a. Engtik kum atangin nge i phun tan? Ka phun tan hi a kum zat kha ka lo chhinchhiah lem lo va, hei kum ruk kum sarih vel chu a ni chho tawh ang a, ta tang khan kum engzat laiah khan nge kan tan chiah tih kha ka lo chhinchhiah hauh lo mai a. Aw, a engpawh ni sela kum sarih bawr vel a ni turah ngai ta ila. Inphun atang hianin a than dana hi a thang tha vak lo nge khalai chungchangah khan sawi turin em? A thang tha lo chu ni chuang lova, a thang tha lutuk tho a, amaherawh chu kei hi keimah tak hi chu ka van duai a, heng lai a ruam lai hi lei kha a lo tawlh vak mai a. Khami lei tawlh khan eng emaw chen chu min ti suk kuk a, a ti rual lo khaw lo zo ta vek mai a. A tira mi ang thlap chu ni se an rah ve pawh a hun tawh mawle. Rah te pawh sang ve thei tur kan ni tawh. Lei che khan min ti sukuk a ni deuh ber mai. Umm a nih chu. Lei a chet chuanin a zung te pawh kha a zuk tawk lo thei lo va. A zung a tawh kha chuan a than te pawh kha a ti muang deuh ang a. Tin a kung te pawn a tuar deuh turah te pawh kan ngai a. Nia kan han fan vel pawh khanin Lei han chetna deuh lai hi chu tlem chuanin a kung te pawh a hniam deuh hlekin a hriat a, lei chet lohna hmun te kha chu a kuhva te pawh kha a danglam deuhin a mawi deuh hlek te pawh khanin an hriat bawk a, engpawh ni sela hemi nausel phaiah hianin kuhva hi chingtu za sawm leh tih bawr vel kha an awmin kan hria a, chutah chuan engzat nge Kuhva hi an phun tlangpui. An phun dan tlangpui hi a inang lo thluah mai a, zanga atanga sang thum bawr vel hi a tlangpui a ni deuh a, khami bak eng emaw zat khan sing chuang phun te pawh an awm a ni, sing khat aia tam sing khat tih te sanga sang ruk sang sarih A, an ti thei hlawm khawp mai kan thiante chuan. Umm. Engtik kum atangin nge helai nausel pha hi in zuan luh i sawi thei mai em? Sanghnih kum atang khan kan indin chho tan a ni ber e. Sanghnih kum atang khan kan han indin chho a, amaherawh chu mau tam hun lai chho vel kha a nih avangin Kan thlai phun sa hat kawra vel kho kha mau tam hnah tla ro khan kang mai chhuak khan kha khan ram dap zawng zawng hi a lei chhuat kha a awh vek mai sia kang ta vek mai ni kan thlai zawng zawng pawh kang hlum vek a eng emaw chen chu palm tul ti tih deuhin kan awm chho a ni. Kang kha chhuak lo se a rah chu in seng nual tawh dawn tihna a ni maw? A seng nual tawh ang. Kei ringawt pawh khan Halkura pawh kha sang khat bawr vel chu ka phun hman tawh mawle. A kang hlum leh vek a. A ni tak chu a pawi hle mai. Helai Nausel phaiah hianin Sihphir mi ni lo. Khaw dang atanga nei ve te hi an awm em? An awm ve nual mai. Dur tlang atang te ram hlun a ni awm e. Chung atang te pawh chuan khaw dang atanga rawn nei hi pali panga vel chuan awm chho leh tawh. Tunah hian kung tam vak lo vai In rawn la ten awm tawh niin kan hria a, helai hian eng zatin nge an rawn lak dan tlangpuia hi a sawi theih mai em? Kum inah kum dangah chuan sangkhat zanga te chuan an la thin a, kum inah hian sangkhat za thum niin ka hria an rawn lak hi. Ka hralh ka la hralh hralh tur ka la nei ve vak lo a chinchang hek chiang takin ka hre lo a, ih sangkhat za thum niin ka hria an lak dan hi tun dinhmunah. Sangkhat zathumin lo la ta ang ni sela, a tlawm in ti nge a pangai tho in ti? A tlawm kan ti. A nih chu. Kawng hi hei ai hian zia awm sela a ret te pawh hi a san thei deuh in beisei em? San thei deuh beisei e. Kawng hi a ni ber mai a pawimawh hmasa berah chuan kawng hi a clear that phawt hi a ngai a. A clear that loh chuanin a rawn kal vai ho hian chhuan lamah hian an nei ve bawk thin a, chu chu a ni ber mai. Nia a ni khawp ang, kawng tha leh tha lo hianin a rel te chu siam turah chuanin a ngaih theih a. Nausel phaiah hian a lut hmasa pawl leh sul sutu hruaitu hmasa te in niin kan hria a, chutah chuan sawi duh te pawh i neih kan ring a, sawi duh neih chuanin min han sawi sak lawk ta che. Hei Sihphir atanga zuk nei kan lo ni ta a, ih Sihphir atang hian KM sawm bawr vel a ni a, Sihphir khawtlanga kan eizawn danah Thla thum thlai tih bawr vel kha kan eizawn dan kha a ni deuh ber thin a, amaherawh chu hei hi tih loh tur tihna ni lovin long term. thlai kum hlun lampang nena kawp hram hram a khatia long term atanga ram leh khawtlang thleng pawha intodelh theihna hi a awmin ka hria. Hei hi a tihhmuhtu nih zel hi a tha ka tia midang pawh hian hei an rawn ti ve ta sap sap bawk a reng a na ih kan harh chho deuh zel chu niin ka hria. Umm hei kan han fang kual vel a nausel kuhva hmun in siam a hi duh ang chuan kan han kal hman lo va. In hnih in thum bawr velah kha kan han kal chu a ni mai a kan han hmuh chinah chuan kuhva hi a inrual tlang khawpin kan hria a kum hnih kum thum te an vei leh meuh chuanin a rah te pawh inseng turah kan ngai tawh a chumi hunah chuanin sum tam tak in seng lut turah kan ngai a in thawhrim rah te pawh inseng thuai turah kan ngai a. Chutiang chuanin in thawrah seng thur thur turin duhsakna kan hlan chu a, hun tha tak mai min pek avangin kan lawm e aw. Umm, keini pawn kan nghak hlel ve khawp a nia, Tawna. Aw hei tunah hian haw zai kan rel tawh dawn a, hei vawinia an ni pathum hianin min rawn uap a, min ti hlim hle a ni, an chungah pawh lawmtu kan sawi e, hei an nalh khawp mai lukhum point ang vek an khum a ni. Umm an nalh e. Umm kal dawn e. Umm kal liam ta e.